Pastor fanule ram huai ziak tu HC lalrin zuali pastor thang chung nunga te chung kwa herong bol na awangin phai lama an oma pastor chung kwa an yang ngein Christian chung ko thale him takan ni a fa pani an nei a au pazok chu meri ni in college sakal ve to a anau pangjok samsonai ro chuan Paul riat chawala zir thung Mary chu dan pa ngai angin a thian kom ngai em pro milai chuan college kal tur chuan aron som le a konga te chuan ti vorin an nui bok renga kar lawan college pon thleng ve maya mase class tan tiratang chuan pro milai pum chuan nuam tatlat lo maya an palzam don ngia la azual tul mai si mangang takin Mary chuan gate lampan chuan a ku pheita a chutia hopuya tumlai tak chuan tlangwal pakhat en reng po smart zai mai hian a ron pana boina in nei am ni pui thei na chau ka nei am hoi hom takin a ron tia Mary chuan amang an em awang chuan chu tlangwal chu tunge ni po zot lovin an harsat na chu a soi ngal bora chu tlangwal fel tak chuan milong ngak lok ula kar kawalange ti paina kal ta ngala kalkonga chuan Mary chuan har chuak thu ti hriat takin iming po ko lo zot lo chea ichunga kan lom hle mai Mary kania ati ta zunga chu tlangwal chu anui saka abiang sum ding lam chu akhuar kala ain me ro phian le ngal aming Alexa ni thute an college a senior ania wangin ati turati mai thute chu fel takin a soi ve a romilai chu damdo ina phurtlangin a chung te an phone thuai boka Alexa ero chu reivak lo nu college a kir le Mary ero chu thian nu a zia om deuh nu chuan a hove ta chawa khuapo athim chul to ani anin chu hlat viau lo awangin taxi po mang boi lovin ke chuan akal naka aril ruwa voina atian char thar Alexa chu aron om zoka a hmel la chuan vai ang si lo mi pa hmel thale fel takani boxia khoilam mi nge o ni ang tlang mi ani ve angem le ti vel angai tu mek lai chuan an in get chu a thleng ve ta a chung te chu phone a chan chin a lo hril nual to awangin an hril fia le thuaka choi don chuan puchunga chuan pro milai pual dewin tong traina anei ngal bok ani Mary chuan hnunglam chu thlivot takin a chhem awang chuan a har zoka sana ena jinglam dar khadalo per hret to a lekha zir chu a chaw deuh nen nok nuai in a lo mutlang dai chuni in lekha bu vela rem fel mol lai chuan Mary ti ri ni om tak chu hria a chol te ta are zui wang bok si lau na chang po hlem lo chuan a mut na chu siam thasat sata chuta haidar thai mi lo chiang la fia hian Mary aron tile ta a phudora chu o chu tap o lek ania a room chunga khum hnuai tanga ron chuak ni tlatin a hria ni lau ru deuh chung chuan khum hnuai chu azubi daka thil engemaw phevuai hi hmuman niin a in hria mahse a hoi kual vata engmah hmuh zui tur awm lo a hlau ru hle to a mahse a pain ram huai te chu awm mahse ring tu te tan chuan a hlo om lo zia a soi thin te chuan in hnem chopin amului ta reipo mut ma chuan a khum hnuai tang bok chuan hmeichhia lung chewan kai tap hom ri chu aron chuak ta thut maya chuta zet chuan in ti pachang thei to lo a zuang thawa anu le pa chu aw te chel chul maya man mo takin puchunga tenu pa chu an ron tlana an fanu hlau khur zoi lo ding chu an kuwa an soi noka thil om zian zot boka Mary chuan a pa ku a betlat chung chuan a thil hriat chu a soi thei hrama anu le pa tan po a thosoi chu rin hlal chian ni lo puchunga thin rim a check tlak lai chuan Mary phone chu aron riral rala Mary nu zok chuan phone chu ala vata chuta promilai nu chu aron tap homa tun mai khan a fanu promilai a boral thu aron soi ta mai ani Mary te chung kwa chu man mo takin damdo in lampan chuan anin khal chuak ta ngala Mary chu atap fai renga anu chuan a hnem mol boka thiana kom tam lo awangin a kom ve berin rin lo lutuka kalsan chu atuar thiam thei lo ani damdo in thlen dona thing hun zon koi lai taka chuan mi pakhat an su thoi thuak maya an tre ngal tuara an chung chuan man mo takin kar atang chuan an chuk ngala tuma la chu hmuh tur an om si lo
an man mo ma wang chuan in en sek chungin damdawi in lam chuan panta zawk ani romilai ruang lo mu pa ma mu chuan Mary chuan a ku a lung chewan kain a trap ta hom maya anu po chuan Mary nu chu ku in alo tra pui ve boka lung chetaka Mary a tra lai chuan a thian nu ruang chu ron che hrut hian a hria rang takin a hmel chu en thuaya alo langai reng si makti a en reng lai chuan romilai ku chu a taksa hnuaiah chuan a ron cheta tual mai Mary makti le tuk chu a thu khong ta reng ringota chuta a thian nu ruang kut vot ngei chuan a kut ron vuanin thil engemaw hi a ron hmeh bela chu vele a ruang chu that takin a awm le mai boka midang chuan an hmuh ve lo hriat tumin a hawi ruaya tuma chu hmuh le hre ve awma an lan lo awangin a thian nu thil pek chu enge nih pawh hreloin a kawr ip te ah chuan a ak that a ringawt a Mary chu amah chawin an college pan chuan a kal hnak a romilai ruang an hal ralna pawh thakhat lai a liam tawh a khua hara college kal pawh chu nuam a ti lo sawta a ngai tua ding lutuk awang chuan Alexa biakna pawh chu a lo hre mai pek lo a hei ti pa a dar a ron beng tu chu enin a hawi hai lek a Alexa chuan biak pawh hre hlei nem mi ai ang lutuk ania ti pain a lo nui var a Mary chuan in thiam lo takin thu pha chawi a anin kom ta bor a mel tham hu hi chu a ha dam thlak aniang Mary point Alexa bula chuan alu sun na te pawh a thei hmil hial ani pastor chunga chuan a bible chiar chu dah that pa in maminu tunlai chu boruak hi a rit deuh churin ka hramai rong bol na la hi kan du ang ngotin akal tluang thei bok si lo ati chuta anu pui pikimi chuan ni emule kum in mastal hi chu ho ve theila ka tingot mai kalung lam te pawh hi a lenge alo ti ve boka kar le lama pa ber rong bol na nei tur chung chang te soya an ti mal lai chuan puchunga tong lai chu a top chuta thil engemaw hriat chian tum ni awm takin a beng chu a dawh hu boka pikimi chuan hrilh hai hmel takin enge nia ti pain a pasal bana chuan a vanema puchunga chuan mami chuan awmpui a nem ni a han tia an nu chuan alu alo thinga kan test dawna lekha ka zir dawna tih kha enge ati rual chiah chuan Mary room atang chuan hmeichha nui har thawm alo chuak le ta a puchunga chuan an nu chu enin va en dik reng te ati taka chuan pikimi chu a fanu room lama chuan a kal ta ngala Samson a ero chuan a room a lekha la chhiar ri bala zandar som vel ani Mary chuan thil alo ziak mala anu chuan mami lamun ange aron ti luta Mary chuan hei ala lak lo a nge nia kanu alo ti vata thil dang lam eng ma hmu tur awm lo pikimi chuan eng ni lo ve tunlai taksa chaksi lo a mu har lo la katia ka vamuange ti pa chuan a chhuah san le maya makero ati dewani Mary le Alexa chu anin kom tam ta hle a Mary point a ngai na jia ain hria zan lama te pawh anin text ta fawa Mary chuan namdang tlangwal chu ti taka angai na chu ain thiam lo ru hle a ma se thin lung chuan a hnar phal mol si lo abula chuan a hlim em si ani jing lam dar thum vela chuan pikimi zun chuak chu a tho trai a pasal lo thuluaw a hmu chuan a phu deuh zoka phak deuh chialin mami pa engti zia nge inuam lo em ni tina zota puchunga chu a tho haka ni lo mami ruma son omani nui ri har le ti bal thawm a awm reng mai voi ni lai ka va en to a mami la chu tha takin a mu hil box si atia an ngoi dun wang nu chuan eng rau suale mo jong a awm nge ani boruak om dan a dik tlat lo iron har hma khan ka tong trai zo deuh chia ei re ani hi ati zom le a pikimi chuan a hlau deuh na a ti lang lem lo romilai tharau kha ani theiangem le ati deuh a pasal chuan ring lo mi ngan ni a ni te pawh ni ma na i lo hlau ngotange aron huang tawani ngat chuan minzuam sual te ang chu ati bula pathiana rin na mit meng chu thamuan pui thamani atuk zinga chuan tuk thuan ein chung kwa chon hlim takin an nui ho dar dara Samson a chuan
i class ban ma hian i room ah hian tunge om thina mei chatong le zai thom ka hrazia kanu om lo pon baka kanu chu ni lo mani pon kong ka khar lai ka hmuwa nula chu ania a hmel chu ka hmu man lo aron ti tamaya meri chuan phok zetin muam tak tak mo tu man om ngai hleinem helai chu pastor quarter ania tu vak man ron kal ngai lo ti hriat reng kha ativata anu chuan samson a chu ava signal ruwa tv rivel ka hra sual aniang tina chang liam ta vel mai maya merin ril tam takalan chalo ei mol mol lai chuan a phone chu ron ri rang ranga nui var var chunga lain hello alex atinghal vara alex a chuan in hmu adua tun mai ron hruaya tum thu le boina deuh nei awang class kal lo ani thu te chu aron soya meri chu a phur ngei mai a thil ei lai po chu ei zo lovin anin tiamna gate lampan chuan a kal ta vata reilo te a alex a chu ron thlengin biang sumlang kalin anui le var var to a lim takin a in phur chuak ta a mun sang sanga fan kol pui hnuah chuan mun fal deuh hlek thlifim tho theu heu na hmunah chuan an thu duna alex a chuan i thian nui ngaiam aron ti chuak lol maya meri chuan ngai lu tuke ma se hei amang boka thian tha ka tong cha lom ti in anui saka an ti dun mel mel lai chuan khi chu ron thoda vuka alexa kamis om chu ron chemin a om bor veilama a ta tu ni om tak chu ron lang vuaya alexa chuan rang takin a khu thangal vata meri chuan a ril ruin a ta tu nei chu a zep vel ani mo tin a nui saka khi a ron thot le rual chuan thilrim ui em hing thang deuh hmur hi a ron nam huam maya meri phei chu uak tuar nge chu vele alexa chu ding hluaya hawang a ti phuta meri hril hai hmel a hmu chuan nui sangin helai chu ram sathi omaniang atlai tau boxia o photila atile to zoka julai hun chu thua sanin meri chun in thlenga wa thla ta a zana chuan in text deuh reng boka meri chu adu aina men rei pha hi la dar som pakhatari chuan anin mang tha ve ta a meri chu mutchuakin a ron zema thinthia muthil don lai tak chuan a hmaiah chuan puan emawni hi a ron tla thlor maya ava phu chiang si em thosi lena kai thlap boxia a hmai ron khu chu an ena a korlum dum thomhna da thatna that taka a khai kha lo nia makati na hlau ru hle a kor chu alu khambula chuan da in muthila tum le ta a muthil don tre pa chuan a hma ang bokin chu kor chuan a hmai chu rang khu le ta hlup mai a hlau tak zet to a tin thil hriat chu anei ta chu kor chu promilai thi zana damdo ina a hak kha ni ta chuan promilai tharau aron che ani a ring ta a lawa wanga khabesai hlak hlak chung chuan promila tina phun sepa chu vele a thosilan chunga chuan meiche room shop ri a hretamaya a hmul thi ta chu ading sung sunga a room atanga tlan chu atum lai tak chuan thil hriat chu anei ta tlat mai a khuma chuan le le in kutkhur dar dar chungin a korlum chu abana promilai ruangina a thil pek ta khala en lo reng ti a hrachuak ani a epte chu a zena lekha them hi a phorta a chu lekha chu pharin thutlem te inziak chu a hmuwa a makati in a ngai na hrelo hle mai chu lekha thu inziak chu film khur ro ti mai te hi ani nula tlangwal in ngai na tam tak te chu thlara le meu chuan an in ngai zong ta nge a thil om lo ani hran lo we merin an chu a hlim hle a alexan christian an ni thua hril phei chuan a lawm hle a atana pathian ruat ani te a ring hial ani anu le pa te po a hril nge a uchunga te no pa point chung lai hmuna christian thian anei chu an lawm hle zawk ani samson atu chu an exam lai ani awangin lekha zir ngot hle a u chuan thingpui induem ti in a ron aw lang a min lo pe mai ro ti pain a room bul varanda lama chuan avaji mar vela a in dokan hi ka da a ti ria hriat chuan a hoi pheya a chuak tu thian a zui chuak le tatlat mai makti takin a hnunga zui ve tu mai chasam sei zat chu a en liama a thian te an ron leng ani a ring tangota ma se nu le pan mu to a meri chuan thian dei ni se tong thom te po awm tur ania
ma se a u no silri vel mai lo chu midang thawma awm bawk si lo ani Alex le promilai te an in kota lo ding dun ranga hmuh chuan Mary Makti chu a khawng lo chawa an pahnih chuan an lo nih sanga ma se rei lo te hnuah chuan promilai hmel awm dan chu a rawn in thlak a hmel hlim sak chu a rawn dur tak khup mai a Mary biak tum ni awm tak chuan a ka chu ang zuau zuau a ma se a ka tang chuan eng ori ma a chuak lo a sam sei tak chu thamin a in kek tangot ngota Alexa ero chuan hlim hmel ala pureng thung chuta promilai chu oring taka au chungin abula Alexa ban chu ala loka a se ta chiam maya thisen chu le chuan a far thla zung zunga Mary rap thak ti lutuk chu a au tuar tuara a har ngal soka amu mang mai ani ti a hriat chuan a tho hoka a ril ru ero chu anuam san chuang lo thabar hmel takin anu le pa chu a ruma chuan anon tlan luta than tla hlawma Mary lo thu chu a pa chuan a vapana anu ero chu kong kabula chuan a ding chota anu laman hoi phei rual thot lai chuan pikimi chuan mami tunge tu nei tuk vera tanga zuang thla kha Alex emni makti ti hriat zet chuan a zota Mary ero ameng bial on ona engmo tukver chu ka kal veka lawm atiba nuaya tukver chuan ena alawin kal tak tak si a Mary chuan amu mangte chu soin anu thil ron hmuh nen a hlau lutuk chu a trap deuh tuau maya a pain tong trai na te a nei zo chuan anu chuan chumi zan chu a ria pui ta nge nge a khua chu an hnim ruya a vot deuh vara Mary tukver lam thira en ngai en deuh deuh chu an zirtir tunuin alua pena a ron khon keuh keuh vele a chuan a har zoka ding ro ti ria hra zui ngala inthiam lo tak chuan a ding tau tawa ka zo na hrelo khopin engei ngai tua a ti zui faka Merin ba nuaya ati pal tak zetani kanuam sam vak lowa ati lai chuan an zirtir tunu chuan asam churon khoin hei hi enge om zia dar thalangin nei lo nge iti du da ve hrim hrim atia Mary chuan om zia hrelo tak chungin asam chu a khoya asam sir hnung lam zong zong deuh thaw chu alo kang kir chuat mai chu ni in adam som lo chuan lamin a ho ta vata kong tluan chuan asam kan ringot dan chu angai tua a hre chuak zo lo a than fim te chu a bol tak taka Alexander ron kol po chuan a peisam lo awanga a ho thu a hrila a bezui rei lo ani la chuan angai tu em sia ma se Mary ril ruwa chuan a bial pa tak ngial po a om thei ri lo Mary chuan a thil ton zong zong chu a chung te a hril du lem lowa a thian nu tharau thil te ani a ring ta bera promilai chung te po atlo khat to hle a room om tin nuam lo ber tu chu zantina a room a om ve an om thin chu ani mumang mak tak tak la chuan zantin deuh thaw ala ti buai fo mai si a ni thum chung Merin class a kal lo chung chuan Alexa chuan a ron tlaw fo a ei tur te ron ken a ngai sak thiam em a pikimi chuan lom chu soinan dinner ei turin a som ta hiala samsona ero chuan a ngai na vak lo ti a hmel alang puchunga jin chuak po konga aron thang meka mikhualan nei thu chu phone atangin an hril boka a hnial lem lo lim taka nui bok bok chungin rongan bol hawa Alexa po anui var reng mai taidarli le minute som nga rik chuan an doorbell chu a riral rala pikimi chuan va hong vatin a pasal chu hlim takin lo chiaw awa an ri hluta Alexa poina dan pa ngai boka smart le fel takin Mary pa chu chibaya buka chuti lai taka thli aron thot rual chuan thil rim che em mai kha aron nam le huk rim che takani engrim nge ni ang ti in pon nam te chuan va thleka ma se are vele maya Mary chuan pa ka Alexa ne na an len tuma rim hriat chi kha ni ti a hrenga makati ru hle mai puchunga po chuan hoi hom takina fanu bial pa chu koma so tian ei kam hnu chuan puchunga te nu pa chu room lama anin zui chho ria Alexa chuan bathroom a hman du thu a soya alu lai chuan Mary chuan a bial padu tak tana ati sat lei chu la turin a room lama a chhowa aron chuk le chuan bathroom chunga chuan tong thawma hreta tlat mai Alexa chau kha lu chia anau chuan ama room a laptop a khoi daya anu le pa pon room an la om ngei si ngai thak chian tum chuan a pan hnai dewa
meiche tawng pawh a hretel tlat hin rimin hau thawm a angma a mah sen sui-erawh a hre thei lo Mary chu hlohna in a rawn man a a thi sen tlan chelak lawh bawk nen Alex a rawn chuah hun pawh ngaih tua loin bathroom kawngkhar bulah chuan a ding khur ta zawih zawih a ole heti chinah hian duh tawk leh rih phot ila Alexa Promilai leh Mary te inkar thil inthup leh a hnathawh zel dan te ka rawn tar lang zelang a next i lo chang leh ngei dawn nia